Lalpa chungnung ber min hmangaihtu, Zaina hun tha tak mai te min pe leh hi kan lawm em em a lawmthu kan hria che. Bible chuan sawm chu tam tak tlan chu tlem te tiang khan Zaina pawh hian chutiang dinhmunah chuan kan ding a, mahse Lalpa kan zam lo. Kan lam atangin i chak a, thil i ti thei ni tih kan hria a, kan thla muang em em zawk a ni. Kan hnenah i lo tel leh avangin lawmthu kan rawn sawi e. Kan inkhawm hi a bul tanga tawp thlem in kai hruai la, nang lo ropui ber ang che tiin i khawngaihna kan rawn dil a ni. Kan thusawi tur leh i Bible chang Pathian thu kan chhiar tur te hi kan lo hlawkpui kan lo tangkaipui theih nan kan zavai mal min sawmsak turin Isua Krista hming ka rawn dil e. Amen. Lairu inkhawm zawng zawng te leh YouTube a lo ngaithla tu te Thinlung takin Isu Krista hmingin chibei kan inbuk a ni. Pathian tu hmun tak mi kan chhiar ange. Marka bungruk eh, Marka bunga chang 28na Bible te kha han en ila, YouTube lam te pawh kha lo keu leh ila in chhiar ho teh ang. Marka bunga chang 28na chang tawi te ni. Pathian tu thianghlim min chhiar in lo ngaithla ang. A puan a puan chauh pawh dik ila tihdamin ka awm ang a ti a. Rukru a ni a, tin chawp leh chilhin a chawp leh chilhin a thipu chu a lo reh ta nghal a. Tih thleng ni sela Pathian thu kan chhiar tak te Lalpan kan zatan mal min sawmsak rawh se. Umm. Tah hian rilru A puan hmawr chauh pawh dik ila tidamin ka awm ang a ka awm ang a ti a a ti a, a rilru a ni. Tin, chawp leh chilin a thipu chu a lo reh ta nghal a, a na chu tihdamin a na chu tihdam a ni tih a taksa a hre ta a. Ti ni a, chin khan ka lo chhiar dik lo deuh hlek a, a rilru a rilru khan Lali Sua hnenah khan damna awm a ni tih hria a ni. Zainah hian thupuia ka hman duh chu tih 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 damin tih dam a ni tih a taksa ah a inhre ta a tih kha thupuia kan hmang dawn a ni. Tih dam a ni tih a taksa in a hre ta a tih kha. Hei hmeichhe thiput chungchang a ni a. He hmeichhe thiput hi ka tluk lo hle in ka hria. Kan ram Kristian inti ram ten kan tluk lo hle in ka hria. Damdawi kan awm a, doctor tih damna kan nghak thup mai ni tawng. Kan nghak tih la kan sawi sual lovang. Doctor in damdawi min chawng a, chu chu a lo zia ang a, ka lo zia chho zel ang a kan ti. Kan ring. Doctor te kan ring tluk zet hian he hmeichhe te pawh hian a puan maw chu pawh dik la tih deuhin ka awm ang a ti a ti tlat mai a ni. Zainain a thu ah hian damna awm a ni tih ka sawi duh a ni. Zeirai han ngaihtuah ta ila kei pawh ka rinna a chak loh zia ka inhre chhuak a. Lalpa ringtu ka ni thusawitu chu ka ni ve. Amah chu engati ka taksa leh a na hi a dam thei loh tih ka ngaihtuah. Mahse Lalpa thil tum chu min tih dam ngawr ngawr hi ni lo. Nachinah khan Api khan lo sawi a, ka rilru a ruh khawp mai. Midang tan malsawmna nihna a ni tih, pi malsawmna ka nih pawh ka hre lo ka ti a. Hei bak bak awm chu ngei nem, inkhawm i kai hruai ringawt te pawh hi a ti a. Ka ngaihtuah a nih chu. Khati zawng khan ka lo ngaihtuah ngai lo a nih chu. A chang chuan inkhawm kan sawm a, an pe lung a, a ruk tak hian dawngte chu min sawm ziah mai a, an ting tih te ka hlau thin a. A then chu ka sawm tha ngam lo thin a nih chu. Mahse tunah chuan ka tih tur ka ti anga an tih tur an tih loh chuan an thisen maw ka phur lo ang. Tih hi ni. Zainai ngei tur han tang tak tak la hi ai tam hi kal tur hi kan awm ka hria. Attendant te pawh an ti ti mai mai tam tak chu. Mahse ka dem lo hun a nung a ni tawh tlat a. Pathian fak chak lohna thlarau Satan a len tir nasa em em rinhlelhna te a len tir ni. Tun ang reng hian ni hi a chhuakin a tla reng dawn lo. Naktuk ah enge ka taksa hi eng dinhmun ah nge awm dawn kan hre lo. Zainah hian i beidawng lo u, Pathian i dem lo ang u. Engtik ni emaw chuan kan la thi dawn tho tho dam takin he damdawiin chhuahsan mai ila kan la thi dawn. Ringtu kan nih chuan chung pawh chu hmachhawn thei tura kan inbuatsaih ngaiin ka hria. Pathian hian lehlamah chuan thihna tih siam lo tih ka hlau thin. Han siam lo ta se pitar putar pho reng reng an buai ngawt an hna pawh kan thawk hman lo ang tam tak chu. Damlohna deuh buaipui ngai ten awm reng ang a, khawvel mihring kan tam em em bawk ang a, kan tawt up bawk ang a, heng te malsawmna a ni. Amah chu a pawi lai ta ber chu Lal Isua Krista nei lo tu kan nih chuan a pawi lai ber a ni. Ringtu tan thih hi a hlauhawm lo. A puan a puan chauh pawh dik ila tidamin ka awm mai ang a ti a, a rilru a ni. Tin, chawp leh chilin a thipu chu a lo reh ta nghal a. He hmeichhe te pawh han lawm dan tur hi ka ngaihtuah kei hi Lalpai min ti dam thut ta se, tuna kan uat a dam lo te khian chuan min lawmpui ngawtin ka rinawmpui tu te pawh hian. E hei ka pu pawh lo chhuak a han dam thut mai la, e dawngte tia min lawmpui viauin ka ring. Kum 21 kal thei lo kha zan khat thil chu a han dam thut mai la, doctor leh nurse te pawh hi a mak an ti viau ang, miracle thleng ta se. A thleng lo ang tih pawh sawi theih chuang lo, a thleng ngei ngei ang tih pawh sawi theih marawh chu eng pawh thleng se kei chu Lalpa ka lawm a ni. Lawm loin phun phun mai la ka dam dawn chuang hleinem. Lalpa i lam ka lo hawi mai ni tih Nikodem a hneh khan Nikodem chak tak leh huai takin awm phawt mai rawh a ti a. Namah ila ka rilru a chak a, Lalpa huaisen chuan tunge min do ni ang, natna pawh min ngam lo ang. Zainah hian han ngaihtuah teh u. He Christian Hospital a kan awm theih chhan pawh hi Pathian vang tho lawm a bul thut chu sap missionary te khan lo din lo se nang leh kei kan awm miah lo ang. Umm ten hma chu ka ngaihtuah a ni chu. Christian Hospital hi dawngte tan hian Lalpa hian a lo buatsaih a nih hi a ka ti. Taina. Lo awm lo ni se. Nangni nen tian Pathian kan fak ho dawn miah lo. Ka awm ve a ni tih pawh in hre dawn lo. Kei pawn ka hre dawn lo chu mahse zaina en Lalpa a lawm ngawt ang. Na chung chung pawha Lalpa kan rawn fak thei te. Khi kan uatah khian kan changkang viau a hei ka pu te hi A pa a niin ka ring deuh ngawt nge nge pu ka hre chiang chiah lo a, a ni khi tlemin upa deuh a, a serious deuh ber ang a ni mai a mahse an ni pawh Zainah chuan min rawn khawmpui thei a hei eh pakhatin a awmpui a. Damdawi in dang nena ka in ang lo na chu hetah chuan duh tawkin Pathian kan fak thei a kan chawi mawi thei ni tur mahni mi pakhatin min lo phone a. Dawngte hi dur tlang damdawi kan awm a an ti. Eng nge an ta ka ti. In hospital ka ngai khawp mai ti enga tinge. Khatah chuan i hoin zan tin kan inkhawm hetah chuan dam kur siin kan thu ngawi reng mai a. A hrawm em mai. Khatah kha chuan Pathian kan fak ho kan han zai ho te kha a hlut zui ka hre tulh tulh a ni a ti. Chuan Civil Hospital hnung leh train pakhat in min lo phone leh a, Dawngte in la inkhawm em, in buai em tih ek inkhawm kan bang chiah ni ka pu ka ti a. Dawngte hetah chuan maw inkhawm pawh awm lo a, a khuar thlak kan ngai lutuk che sin in hospital a lo nawm zia kha, a hlut zia kha kan awm lai kan lo hrefiah lo mai pawh a han ti nih chu mawle. Damlo ten kan khuang ri an lo hriat ten an lo thlamuang ve thin alawm. Lalisua puan mawi rawn keu mahse a thu a leh kan fak nan te nge mi te hian chak nan lo nei thin a nih chu mawle. Ka lawmna ber chu ka hlim lai ber leh ka lawm lai ber in hre duh em hetia ka sermon lai ka lawm lai ber ka hlim lai ber a ni. Tam tak chuan tru dawngte in ti bik khaw e sumi la lut nem tawh aw mian ti ngawt. Aww keini gospel atang chuan han lak luh hi lar sa ni loh chuan theih loh maw? Tin sum ber hi. ka dream a ni lo. Mite hian thu chung pawh Lalpa thu kan hrilh a nih chi chuan Adama te hian an ti ve tak mial tak a tiin ṭan kan la mai zawk a ni. Ka tih theih enge? Hna ka thawk thei lo. Ka tih theih Lalpan ka min pe a, chu chuan Lalpa thu tal chu enge ka tlang au pui lo bik ang le ka ti tawh. Damdawi zuar ru tawlh ru te pawh an zak lo a nih si chuan thu chunga Lalpa rawngbawlhi ka zahna chhan tur hi ka hre bik lo a ni. Lalpa ka fakna tur ka zahna tur hi ka hre bik lo. Setana pawn zak map loin khawvelah sual len tir chuan Lal Isua ringtute kan tih tur chu a rawngbâwl leh a thutlang aupui hi ni. Lalpa min khawih chiang khawp mai tunlai chu ka nun hi a cool em em mai a. Lalpain ka lawm em em mai a. Ka chhungril ah hian mei ang mai hian thlamuan hi a alh hian alh hlep hlep ni ber hian ka hria. Ka taksa erawh chu a na em em ka sil thum mai na lo lai hi ka nei lo reng reng tih lah ka sawi suh. Khawsik angin min tuam reng ka zung kawnga hnai awm nen hei ka hnung zang ka kal ding lampang hi a na reng bawk a chu chuan zan tin hun ka hmang a ni. Nuam sain ka awm lo amarawh chu he lei chu nuam sa tak kan awmna tur a ni lo tunah pawh a na reng hnung hi maw na tak a ni zan te pawh hi ka mu thei lo chu khawp chuan tunlai chu mahse bible chuan tia tih kha hrehawm tam tak tuarin vanram in lut tur a ni mahni hrehawm pawisa chuan mahni cross pui a ti a he ka taksa in ka cross put ah ka ngai a ni chu chu ka lalpa ka rawngbawlna indal tir ka tum lo a ni chu a theih chin chinah lalpa rawng hi chu bawl zel ka duh. Ka theih chin chinah Lal Isua tan rinawma awm zel ka duh. Chu chuan min ti chakin ka hria. Ka taksa ka hmel in en chuan dam hmel ka pu ang turu. Mahse a lang lo ruam hian na neuh neuh hi ka ngah em em a ni. Zun siakna kan vuah char char a, hei ringawt pawh hian khawsik te a siam thin. Dressing ka nei bawk a, bedsore. Chutiang chuan ka kalah leh ka phingah tunah lungte awm leh a, mahse Lalpan min ti dam ang tih ka ring tlat a ni. A chang chuan chhung zana ka mu te maw? In leh te ka in let hlei thei lo thin chutiang khawp chuan ka awm thin mahse ka ti hram hram Zainah hian he hmeichhe puan mawn he hmeichhia pawhin puan mawn chauh pawh ni ka dam a tia Zaira fanu hmeichhe thi put a tia he nu pawn a puan hmawr a dika a dam anih si chuan Lal Isua thu ah hian ka va dam awm em tih hi a ni. Ka thupek leh ka dan inzawm chuan Aigupta chu hri a len ang reng reng in chu a leng tak lo, kei Lalpa a ti damtu che ka ni. Mi ti miau avangin a thu hi ka dampui ang, nangni pawn lo dampui rawh u. I lo ngaithlatu i te pawh lo thlir te pawn lo dampui rawh u. In tawngka khan hnehna lo puang rawh u, ka na, ka na, ka na ti reng loin inna lai te kha Isua Krista min lo hau rawh u. Thuneihna kan nei nia keimahni hian Zaina han inngaihtuah tiang u. Beisei tur mihringah nei lo mai la, vanah beisei tur ka nei. He leh an in leh lo leh ram leh thil tha nei lo mai la, vanah thil tha ka nei. Lallukhum ropui tak hnehtu Lallukhum hi ka Lalpai min la khum tir hi ka ring tlat a ni. Hei ka unau te ah hian ka inbe ngai vak lo mah chu va biak pawhin ka hlawm awm deuh thin a chang hian chuan an hming lam hian ka tawngtai tak thin an tan tih theih ka nei lo. Zainah hian chutia bawkin damlo leh awmpui tute in tan tih theih lo hei Pu Thar nupui pawh a tanah tih theih ka nei lo. Mahse ka tih theih ka hria, ka tawngtai thin. He chapel tan hian tih theih ka nei lo, mahse he maicham hi a alh theih nan ka awm chhung leh damdawiin ka awm chhung leh ka theih chin chu maicham hi a mit lovang tiin Lalpa hnenah ka lo intiam tawh avangin tumah inkhawm awng lo mahse keimah pawn ka inkhawm ngat ngat mai ni, Lalpa in min hrechiang dawt ka sawi lo. Kar khat chhung teh meuh mahni ka inkhawm tlauh tlauh kha chu tam tak tan chuan a at thlak mai thei ni tur. Tawngtai ringawt a haw theih thei lo mahse ka sermon tho. Chang leh ka zai a, keimah te pawh khan Pathian ka fak tho. Chumi rah chu tunah Lalpan min sengtir a, thlamuanna nasa tak min pe. A tul a nih chuan nangmah chauh pawn Lalpa fak la, lo chawimawi zel rawh. A puan hmawr chauh pawh te ka damtu kha a thu ah hian damna awm ni, he thu hi lo dampui ve rawh tiin Isua Krista hming kan insawm e. Pathian thu kan sawi leh kan hriat tak te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Ka tawngtai lawk ang. Lalpa, i thu tawi te kan han sawi tak te a famkim lo hle mai. A lo ngaithlatu lo thlirtu te pawn Lalpa tisa leh thlarava hlawkpuna kan neih theih nan kan zavai atan khawngaih taka mal min sawm sak a. Lalpa i tui kan lo dampui theihna tur Lalpa i tanpuina kan dil e. Christian Hospital damlo leh awmpuitu chungah Lalpa i hmingin damna lo thleng rawh se. Galilee lung leh va dung leh vang i fan damlo te i ti dam ang khan Lalpa lo fang leh la min ti dam ang che. Kan mamawh che ni thian tha Isu kan mamawh che. Mamawhtu hnenah i nihna i puang chhuak ṭhin. A tihngena reng reng kan hre lo, i lam kan lo hawi mai a ni Lalpa. Chak tak leh huai tak awm theitu min ṭanpui ang che, tih ni malsawmna Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen.